sin tira chuan club ni om taka hian hmeichhe pakhat met kawr le hmai kawr vuah hi alo langa a rel ru chuan ka hriat dan khan he hmunah hian ka pasal chuan bio guang China changa ron ret le chuwa ompui mek kha ani a he milak lak lo uire hi a fin fiana thlak ka nei nge nge yanga yani ti in room lam chu apana room chunga chuan lingyan ami hmu tumpo chu meichhe pakhat hian alo bevela a hnena chuan inpui sangwani hi keimanen kanin an em wanga nei ni tiro alo ti an chante po chuan ani an rin thu te chu an lo soi ve luama meichhe hmai kawr vuah chu anom dan ina adin tak renga wang chuan kawin enge ti niya in shata zo churon thliwa ta che an lo ti ani po chuan an soyang chuan alo ti ve mai boka geman khel ni om takani meichha chuan in lano tak chuan una palingyan I chaklo le to anya tuna chuan chutor der I thananga yang ati a ani chuan der lo thlang chunu chuan inupui kola in cheni do thu shiro a hanti thumin tiam to kha ahma in kumkatin huna min na yang ti in tuna kum somhne pathum ka ni to a I thutiam I hlenanga yania a hanti vela lingyan po chuan a phone chula in a call ta lo lut nu phone churon in ring ve che in a hoi pheya ani po chuan alo davat call lak theilo thu a han shil chuan chu nu te reu chuan ani chuan shemnan min fop thei a han tile a midang ho po chuan an lo au phur vela anin fop tur chu nu po chuan an thla lo lak sak nge ya tum ru hle a phone chu alo phor ve ma se an lo mu a thalak chu engwanga an phalna ni lowa lo la nge zo tin lak sakan tuma ma se atlan chwa san ta dai me chewa sruma biru in ma se a him ta emo ain ti lai chuan lingyan kha ron lut hlula a mai kor vel wang chuan min shela wang ti in tlangwal hei chu me che in thiarna ania I lo lu swala niang alo ti a ma se alo shevek chu ni in sangwani nangmai ni ti ka shalom chuan I phone na I thlala kha delete nga lang che ti in a shila ani po chuan engsoi lawin a delete ve maya lingyan chuan pom kangin do sana a ngata a kies ma se chu tian omlai chuan a hma bar chunga meichia mi suite kha rui dewaron phein una palingyan khongai om ti in aron zong lingyan po restroom atanga chhuakin mi sui chuan enge hetai ti meiche restroom ani kha ati a rui deuh chuan anin zui lingyan hna chuan kapa in acting nge kanin nei don ti min zo rengania ati deuh no boka sangwani chuan lo en zuin lulingyan kumthum chung kanin nei na kha timoi hian ani laka khan I ti chadon chu anya ati zui ve a wan ni po a chanu nen lawin mu in a pasal chung chang te an lo soi du na wan chuan a chanu bula chuan lungai su kudra ka chwa ka tum lo chuan thil lei chewila credit card hi kan mang char don nia ti in an bazara a ho chuan a thil lei te chu a khai lu ta lingyan chuan khongai kal in belokang alo ti ani chuan ka chawlu tuk naktu ka emo soimayang alo ti a kalatum chu lingyan chuan in chenna ti felang ati chuan wan ril ru chu adek zar mai a ril ru chuan zamre re su ti in nui ver hoile tin milang hak lok ro tikhan ti in a thil leite chu da tur chuan a chawng la a ron le chuan agreement paper ne na ron mu a lingya na mu chuan nang hi iwa in pe ve a hanti ani ra chuan anga ya lom alo isam et a han chiara million khat ka pe che angamo a hanti wan mani la chuan o enge ipi wanga in nei kan nya chuan kumthum lai kanin nei to le ngal chu mai ba ka nang po in inupui hlui hi kanin chen huna re thei taka ka umidu bi ka ring lawa a hanti a lingyan chuan a saina kanin chen thu ti vel hi chu tlang zar alangai lawang ka pi dam chalo bok nen a chul ka ti huna keiman ka puangang a ti a wan la chuan ole poisa ka nei chung chu boina ka nei lawe alo ti akal tur chu
engtik nge kan ti fel don ati le sham lingyan chuan iwa man mo ve mole alo ti a ani la chuan o ibial no te reu kha mun ka kyan du mai ania alo ti ve saka lingyan chuan naktuk lai dar thuma civil affairs building a min lo mudon nia ti in akal ngal da ya zing a han ni chuan lingyan breakfast anom pui nu na ron pe chu khonge kanu pui ala thola wem ni a han ti ani la chuan a thona re to thu le a tho fu in a hlim mel zia te ma taka a chhuat thu te chu asoya chu mai ba ka atan thu a cha thu le chhnu lama an appointment a aron tlai lo tur thu le anin mu tur thu lo shil tur a ti thu te chu soyin a shila lingyan chuan a ril ru chuan min chen chu awachak om ve mole a ti ve no no office lama la assistant jang te chu ron lutin report te aron pe a chu mai ba ka chhnu wa meeting nei te alo kan se sak thu le thamwang taka anin chena tur vel a bai pui thai thu chu aron shila lingyan po chuan thin rim deuh chuan tingei lo phur ve wak chuan meeting te kha kan se la ngai lawang alo ti le muk wan la chu civil affairs building ma a ading rana lingyan lo ngak chuan an hun tiam la aral mai don alo la thleng si lo chu thin rim dewin assistant jang te kha avakola khonge lingyan na om awate chuan ani chuan meeting nei mek thu in lo chang thin rim deuh chuan a call chu ada a akal le cha chu a phei kho ka chui chu a thloka a pia chuan awa om phei dai mai mi pakhat ma atakawa kala chu pa chu hojin ting ni in nulingyan elpui ni in anin ngai na lo hle a vapanin ehe a fu chem awati chula Mr. Ho chuan wan ne na chuan enge hetai ti ve mial a han ti a ani chuan kalokal vel mai ti in lo chang akal tur chu a phe kho khi latlak le Mr. Ho chuan karwarin local ro adangkan leidon nia tikhat chuan ikal thei hau lawang I keitina boxi a ati a wan po chuan nialna omin a shelawa a zui ve tamaye lingyan meeting zo chu a secretary ne na chanchina zota anupui chuan alo kol na salzia le meeting a om thu alo shil thu vel chu a shil lingyan la chuan tun huna te chuan anin hong to lo to pangle kalin omzia om to lo ti in lo changa a secretary ne na chuan tuna khonge om a han zot ani chuan inpui chu civil affairs building ko ta changa Mr. Huangin anin phur chuak lai an mu thu an don te chu a shila alung oilo mel hle wan po Mr. Huang chuan akara thla ho in an inan vatlen chuan wan chu lingyan chuan lo kol vo ina po ko la du der si lo kavan la om lo ti in da dai lom thu te a shela Mr. Huang chuan akin na a hnoi tur te pe in a chhuaka pheikhok a the ngil chu chhuakin awa pele Mr. Huang chuan chataka in enkawl turin a cha zui boka in chhunga valu chuan lingyanan alo nga kurmaya a phu deuh zawk ani la chuan midang nen in chhuak ti kalo hria a alo ti wan chuan I lo boy na tur om lo a ti ve sak lingyan chuan pot phein thutlenga anam chu a nai zwalin kan la in chen tak lo ti te hi sia ang chu ti ro mi pai ro viawem ni a han ti wan chuan anu na lo boy lo tur chuan na ti lingyan chu thawin vo ina a local lo chan a secretary a shilem a han ti chuan wan chuan o shele nang te chuan meeting nei lo le overtime min nai thoka chuan ibial no tan khan hun inei em ma mase kan chung chang boy puya ngain hun inei ve hleinem a han ti lingyan chuan engpo chuni se Mr. Huang kha micha ani lo ania nai lawang che ati a mase wan chuan nui sakin Mr. Huang hi michai ti lo chuan nang hi michai ni ti na emni a han ti ve boka lingyan chuan anin chen fel huna micha zok a mel sha tir tur thu a han shil chuan alo sa zaka alom om nga tang chu chuan engtik nge naktuk nge thlale nge a hun ison thayem alo ti lingyan chuan kan agreement kha kaloyarin siam chatanga ya ti a izak chale donya a ti chuan te reng mai ti in abai phei au awa coding in
I keitina emni a han ti I boy ni tur omlo alo ti ve maka vapom no lin wan chuan minda tharang ro alo ti ma se du lawin a khum lama chuan apom pheya a kena chu ice bekin anem saka damdoi neem ati chuan bek chunga a om thu a shil la chhuakin a hnoi sak nga la wan chuan chutia angai sak level chu a ril ru chuan luling yan enge ngai to a engzok hi nge ini ati nau nawa a text chu a han en chuan Mr. Hua walo ni adam doi te chu hnoi thaturin alo shil ve boka chutia thamwang dewa amu chu lingyan ron lutin a ron mu ve ringo dona wan chu lo thu chhuak vatin enge ti nia in shot alo ti ani la chuan o enge nupa kan lania ibula kamudona ni hi alo ti wan chuan I zak lawem ni ti in a room atang chuan anam chuak da ya pona la chuan anom puinu khatokin lingyan chuan enge ni ta alo ti ani chuan anupui ta na super lo ken sak thu lo shila engma soi sek lo chuan akal ngal anom puinu chuan oho Mr. Lu chu an room atang anupuin atno chuak ani mo alo ti ve boka atu kaloni a wan chu restaurant pakhata alo ome mi sui te kha ron kalin a thian nu ani lo ti a mu chuan enge hetai ron ti don a ron ti ani la chuan zam map lo hian lingyan chu chen va turin le anin chen na chu ti fel 5 va turin alo ti a wan chuan chung te chu ama khawa shil la ti nia alo ti mi sui chuan nangni anghmei chha hi chu ka sha chu lom ti in cheka ron phora I du za soiro ati wan la chuan ole chutia ithil phal don ani te chuan ti in aziaka a han en chuan ading zot nangnu hi iril ro boyam ni bilian khatmo a han ti a ani la chuan enge inei lawem ni ani chuan angai lo mai ka pasalin anei thawalom ati vela mi sui chuan linia na nei chan chu a poisa wanga ni thu vela soi khum chuan wan chuan mi te sha tur chuan enge ka pasal poisa nia ka du danin ka mangang chu nangpo mi pasali lo ngai zonga poisa wang thawani mai lom ni ati a mi te chuan lo en sheka tun lai mi hring za lo za hi midang pasal te anti boingam to ania an lo ti mi sui chu sakin thin rim deuh chuan a chuak ta ngonga akal chuak tur le wan chan nu lo lut tur chu in su chorin a chan nu chuan nui ver hian a kut phar chungin a han ti elvela wan hian pa pan phein enge thleng le ta soi turinga li om a han ti nga zung a local chu ain chir via wang a han ti wan chuan min shat kha alo ti a chan nu chuan kha a zak chuak le ni mela nang a ron mu cha chu poi ti vong chu a ti zui zata thil lo ken chu pe in kha le thlere ule thil dang an lilam na som na le kha chu ania ati a chutia anin bezo shopping tura ankal tur chu wan lu chu aron hai thuta a chanu chuan lo chelwat damdo in lama kalin a doctor muzo lo chuak chu a chanu in chanchin chu alo zota a result han mu a irayamo alo ti makati hle wan la chu a riru nom lo me hle a doctor mule in ani chuan damdoi ei lai emo noi aneyem a han zo chuan Mr. Hau pe kha she chuakin a shila doctor chuan adam doi turte azak malmala ma se wan chuan a hne na he naute hi ka du lawani ti in a pum chu a khoya a muzo a chuak chu a result box chu a chanu han pele ani chuan naute chu pom tlang I du lo tak takamo alo ti ri boy mel tak chuan kanin chen don thawai enge naute hi ne tangkai na alo ti ve in han thlen chuan anom puinu khan a thil level te chu alo lak saka khonge lingya na om a han ti chuan alo la ho lo thu alo shil chu thlenga chuan lo mu thu in alo nga ka alo lu chuan harvatin
lingan hne na chuan thil soi tur a nei thu a han hrila a thutna lama a run phei hlan chuan wan chuan mi sui hne na changa message dongin ama le lingyan an omdun lai pik ni in wan hne na chuan in pa chu keima nen hun nom takan mange ti hi alo thona wan mut ti fu lo vekin lingyan chuan enge ni soi du chu ti in avakwa a ma se lo da thlavatin alo thin rim le hlur to engma soi tur nei to lo thu alo soi dai lingyan chuan api in nak tu ka ina chorun ei ro u ati thu vel te chu asoya an kalangai thu chu a hril ma se wan chuan enge ke kher ka telangai ibial nu te kha shwaila atok chia alo ti khuma atok chuan api ina chuan ankal ta thawa api chuan wan chu adwat me hle a akut van chung chuan angai thin zia te chu a hril chu mai ba ka atar ve to a tu mu ve vat achak thu te chu a hrila lingyan ron kal chu thei vazai ro ti in atir le ngal dai soi chun zomin wan hne na chuan boina aneya ama pan tur te in le tupa chu a o viau thu te a soi le a ani po chuan doctorin athil shil anaw te pailai chu atitladu ani chuan ni sari ralma a iron kal le anga yang ati vel te kha alo ngai to chhuaka kapi tia thil soi tum cha chu lingyan theirun keng chuan run pot chatin api chuan me che thure la mi pa omangai lo alo ti a akal tir le ngau dai an ho in an thleng chu wan chuan shil ve nge yatuma ma se a soi chep tia mi sui bok khana ron kol ma se lingyan chuan a boi thu le nakhina alo kol tur thu alo shila engei soi tum chu a han ti le a soi don cha tia chuan a ron kol le ma se wan chuan pikin mi su daring zat ngi sha em zana tlai to a chu ba ka nu pui nei lai ni ti sha em a han ti mi sui chuan khonge lingyan a han ti wan chuan a inbual alo ti a inbual suwa ama karon bia ang ati chuan angai lawang zana ni to hi chuan zana enge nupa inanti thin chu ishat ka ring iti boy mai alo ti lingyan chuan phone chu lak sakina offer chuan engmoi soi tum chu alo ti le ma se wan chuan soi pe to lawin engmani lo tia kal suna tum chu lingyan chuan lo phal hau lo banga nam betin ani chuan kan pahni in nupa te nan ti thin chu kan ti do nem ni a han ti khuma apom pheya wan chu alo tal ve an pui nu ala thu chu asoya ma se ani chuan a ho to thu chu alo soi ve bok wan chuan kanin chen don hi alo ti le ma se ani chuan kan la in chen chuang hlei nem alo ti ve zela chutia an tal na vela chuan lingyan chuan apum azuk ngok pal hlau maya wan chuan akapa khon sakin lingyan chu thinrim ve deuh hian ading chhuaka sangwani enge ti niya in shat a han ti ani po chuan thinrim deuh hian i zak zo kem karu matang hian chhuak ro ti in anam dot me che sang koplor tum mai ler lutuk ti in ape chhuak le a pona alo ding chu anom puinu bok khan lo mu le in ehe engma ka mu lawania alo ti ve bok atuk chuan lingyan office kal tur ka ra a chhuak tur chu wan chuan lo ti dingin in kal na lama ka kal dona in rolin kalokal ve thengem a han ti ma se ani chuan lo enin enge khatyang kor ha a i chwa don alo ti wan chuan i boine tur om lo kanin chen don to a kanuna in rol tum su alo ti ve ina khan om mai te ti in an tlan da ya wan su aphun no ninom lutuk ti in apum chu arun na thuta a chanu kolin hospital min kal pui thengem awati ti chuan hospital a chuan kal le tangi nge in doctor mu zo chuan a chanu chuan chanchin chu alo zot wata han shilin damdoya chu thu vel te nen chuan darza ta han en chu ehe awat lai to ve thil lilam na a katlai do na lom ti in rang deuh chuan atlan chuak nga la thil lilam na hmun awa thlen chuan Mr. Wak po kha aron lang ve le hlole Mrs. Lu i local ve a ti in alo be nga la jet danglam tak an lilam don ti a shat wanga local ani thu so yin anin belwa ma
chutian omlai chuan mi sui kharun langin an pahnih chuan tangdunin an lo ti zaka ma se lingyan alo thlen ta ka chuan mi sui te chuan vapan vatin a in ti theile to hle a ti chuan lila malo hun ta ka chuan an sita cheu chuan an oma hos chuan ron puangin an nilam tan ta bok wan chuan an soi masak ber chu alo changwat mi sui point lo chang ve zelin million som nga in Mr. Wow chuan a ron chang ma seling yan chuan a letin million za in ron chang ve li a ti chuan a kuta chuan an hlan zui ta bok lila manzo chuan wan chuan ring yan chu pan vatin je chu avadil anupui kanya ita chu kata tiala ka tum chuan alo da hlada ya anila chuan idu tak tak chuan thadewin mindil ro alo ti Mr. Wow lo kalin alo in rola khatin me chan tingai lo alo ti ma seling yan chuan lo in rol lo turin alo ti mi sui te reula chuan an chan ma a wan le Mr. Wow te an lo in biak dan vel te chu a han soya wan chuan do soi su alo ti ling yan chuan do tani ka ring lo tlat ti in akal da ya mi sui te reu chuan una paling yan min lo ngak te ti ina ngal vat Mr. Wow chuan wan chu biak atuma ma se ani chuan min lo shathiam la Mr. Wow ti tur poimo lutuk kanaya kalo vakal masa ange ti in akal san ve ta ngal dai pona chuan chanchin chu a thanu chuan na phone call in lo zota je chu lingyan chuan a nei thu asoya a thanu chuan poyati zia le atan chu je ta poimo zia le anu thil hlutak ani la ya chutia akuta a umta lo chu alo hnem ve wan chuan lingyan chuan kha shu yu hne na khan a penge yang ti ina thin rim hle a ina va thlen chuan anom puinu hne na lingyan lo let tu em a han ti chuan amu to thu in lo chang aril ru chuan wan tite inu thil inei le theinan chuan hantlon ve deuh photte ti in a han infoya anom puinu hne na chuan lingyan eidu zonga han zot zing alo ni chuan lingyan breakfast ei tura local chu dokan a han gel chuan ei tur lo omnwa la anom puinu hne na chuan enge thil omzia a han ti ani chuan ama siam ni lowin anupui bua sai vek ani thu chu alo shil makatiru hle a chuti lain wan po arun tan phei du tak ti arun ko velin ilo thau to em ni hei I ei tur kalo siama han ei chin te alo ti lingyan chuan min shai hlum chu itum em lawang mo alo ti ani chuan engwangin nge ka ti ngotang chutiang alo ti a ti chuan lingyan chuan han ei chin wan en chung chuan chauka alut ve to swang che ati a wan chuan tinge atui lawem ni a in zia dan ang thlap khan ka siam sin ti in ama chuan a han te sa ma se ama po chuan tui lawati ve ngangan yang chak tur chuan atlan chuak ngal da ya a hnung lama lingyan chuan alo nui ve bok lingyan po chu atna alo khoi meka wan chu ala beidong mai lo ron lutin coffee ron ken sakvel lingyan chuan dokan da tur chuan ati a handa wan chuan pan na in khoye icha omsia idar te hi kalo me sakang che ti in a han met vela lingyan chuan nang hi enge sha ti in a pota a dokana chuan a han po chu soidui nei chuan soi mai ro khatia min ton kwal vel kha angai lawang ti in a han shil wan chuan soin a jet pendal lilam na a chan kha atan thil poimo takani thu a shila suyu ipek a chuan keima min pe ve mai la a han ti ani chuan a pek lo thu a lo shil wan chuan ani mo tia lom ve dewin chang zokin tunma ka chung ta sum do na atlak niam khan poisa mamo na awangin kha jet kha ka tiranga ya kanu thil nei om chhun ani to a khonga yin min pe sham ro a han ti chuan lingyan chuan alo phal li hau lo kalatuma a coffee ken po chu ala dai kaudingin ka pe du mai thai che ani min pui chuan a han ti let le a ani mo ati o naktu ka dinner party a umdona ta chwa min kalpuila kamut fu lain ka pe ang che ati wan po chu alom ve hle o le ti ya akal tur chu
coffee kha ka nei the ngem ti in a pele no a an pani chuan wan kor hak tur an om poinu in aronda chu an en wan chu thawin awa thlang ma selling an chuan a thlan ho chu alo du lo zela vakalin pakhat chu awa thlanga wan in thlak zo aron chuak chu alo en renga aron vir pheivel in post pa in lingian chuan moi atilutuk chu alo en na sa hle a wan chuan enge an a han te chuan ani chuan in siam rem vatin apa nga ye alo ti du chau party na mun an thlenga an kar pona an ti ri chu me sui khan lo mu wan in party zo vele jet chu peturin alo ti lingian po in lungai su kara hian ka da lok vek to alo ti so yu chuan lo ngai thaveka an kal nu chuan an kar bula vakalin la ka tum ma se security in lo dangin ma se so yu chuan tunge kan isha em una palingia na thil la tura minti awanga lom nai chan du lo chuan kal kyang ro ati chuan jet chu ala ta da ya party na lama po wan chuan thilvel e lo tum mek chuti lain nula chen khadrun kalin moi lo tak takin an lo chong khum an ran musitle a wan kal sun tum chu pakhat chuan a ke lo da in atluk pha a wan po in sum thei to lawin chunu sama chuan awa kek ngai dam min dil ro a han ti chunu po chuan min thla vat ro alo ti ve a thla du bik lawin ngai dam min di lo chuan ka thla lawang alo ti ve tlata chutia an boila chuan lingya na ron kala wan ne na chuan thla turin a ti thla ve mai enge thil omzia a han ti an lo soya wan chu an lo po se zot hle lingyan chuan a kuta duka han mu chuan tinge a han ti a atluk na lama a so anyang alo ti ve ngai damidi lem a han ti chuan ala di lo thu an lo soya ngai dam dil chu alo phut hle local tu tu chuan ma selling yan chuan wan ne na nilawin chonu ne na chuan wan laka ngai dam dil tur chuan na ti ta zoka ti chuan an hlo ve deuh wang chuan ngai dam chu an dil ta ringota lung oi lo tak chung chuan lingan chuan wan kutliam chu alo en sak ti hian lo chol ha dam la jangte ne na jet kharon petur cha in kalo ti donia ti in chwa sana a secretary chuan bom chu arun pe lom taka wan in han hong chu jet re alo lo lung hi alo oma maka ti hle suyu kharon kalin wan ne na chuan jet chu lingya nan apek thu aron soi wan chu a ril ro na hle a chu jet chu peturin ati ma se alo phal lo I du ani chuan ka thu zom la a han ti wan chu ui angin ka ma hian dau te le ati a ma se alo du lo chu wang chuan je chu chhuata chuan avom ke a ke dar chu azuk chara a thin rim lutuk chu wan chuan hmaya a han beng popa nang hian benga mo ti in lo chang du tok mai lawin wan chuan a beng le soka lingan te na ka shil vek don a han ti vel wan chuan poeti vak me lo suyu chu akai chhuaka stepan vathling chu suyu chuan aver theron chwa in wan chu annama ama chuan una palingya min puiro te pa in stepa chuan alum thla wan po chuan apum chu atawa na ative hle lingyan chuan suyu chu aron ngai ven vata anila chu alo na derin lingyan chuan hospital lama kalpui turin apom wan chuan lo kawin kapumana lutuk alo ti ve wa selling yan chuan ngai ven lawin lo ngak lok ro ti in akal ngal da ya wan kapachang chuan thi sen chu aron chuak ta bok so ye chu hospital khuma alo mu ba ma akya nga lingyan chu alo om ve bok ko la don chu han pika anu puidin mun a that vak lo thu chu an ron shila arang thei angbar chuan akal ngal pona chuan wan chu alo ngak deuh to pa a chanu lo thlen chuan enge thil omzia alo ti ngal lingyan chuan wan chu an ending mek thu alo shila a chanu chuan a chunga thil chhalo thlenga ni vai chuan I chunga hian kana savia wang ati zeka doctor ron chuak chuan songwani chungte in omem aron ti o an lo ti vat ti chuan an ne na chuan naute chu an chan man lo thu le ama chu a thatto thu an ron shila lingyan chuan naute a
alo rai renga mo ati wan chu a thanu chuan alo ompuya ane na chuan wan chuan naute chu aladam thule doctor ne na khan do soi tura ati thu chu a han shil chuan a thanu chuan naute chu pai tlai tung ta a tinge ti in a han zot wan chuan kan chung ko ta na ti ka ni ti in kumthum lem ta khan jashu minlam tura alo kal khan a accident a jashu chu abel pahlui ani a khami wang khan ani lingyan khan heart transplant ati theini ti in a han shila lingyan po chuan wan mutur ra akal chu suyu nen in tokin ani la chuan wan khan nawa pai ti kalo shelawa sha ilang chuan ka in hnial pui ho lawang ti in soi thiam chu alo tung na samaye lingyan ne na chuan min ring lawem ni ati chuan thu dik cha ka ring ti in a kal san le ngala ruma alu tur chu a chanu khan engei lo ti don fakau ati a ani chuan ka mulok theya ngem a han ti wan chuan lo lu ti ro apoi lo alo ti a alu ta ngal vakal na yin alu khamte chu avasiam cha a I chadewem a han ti o alo ti ringot thutla in tinge nawi pai ti min shil lawa a han ti chuan shilin omzia omami alo ti a soitur chu anwang dun hle lingyan chuan a secretary ne na khamisa na thil thlen na CCTV record te lo la khom turin ati a an ompoino man mo taka ron kalin kapi room ka ti faya hi ka mu ti in paper hi a han pe a han en chu naw ti tlak phal na hi alo ni a thin rim hle hospital a kalwatin wan ne na chuan paper chu mu in naw ti tlak I lo tuma ka sha lawin a han ti le a ani chuan nei po ni ila enge ita na changkai na alo ti chutia anin hodeu lai chuan api kha ron lutin lingyan chu aron haw ngal ton to na lingyan chuan naw ti tlak phal na chu a han mu a makati ve hle api chuan wan ne na chuan he hinang ma sign mo a han ti o ti in thu dik chu alo soya pan na in api chuan boyi ti in awakwa kapi min holowem ni alo ti a ani chuan hwa a teu lo mai tu te chu ka du alom ma se I hlim na hi ka du zo ka lom ti in alo hne ma lingyan ne na chuan chu tianga ati du chan po chu that tak awm nge yang ti in ama zok chu a hau tak ngek ringota lingyan la chuan api chu angam der si lo ti chuan an ne na chuan vo in atang in kyanga karon omve ang a han ti meu chuan an phu ve zok api tenen chuan thil soi hawin api berla chuan atupa ni lawin wan chu a chan em a thil ti chan te chuan omza nei nge ring tlata anin chen theina tur le kha chu lo pom diamin dokana chuan a the thla a lingyan ne na chuan sign turin a han ti a agreement a han en chuan lu group chu anin chen chuan wan kuta tur ani ti chu apom cha lawa mase api chuan ati tlata wang chuan a sign ta nge anin chen na agreement chu api chuan wan ne na hlanin ikuta ka da anga nakina ka tu pahne na hian om thei to ngang lo ni chuan I sign don nya ati a chu mai ba ka lingyan ne na chuan file dang a pele a enge he hi a han ti chuan api chuan en mai ro kha evidence ni kha wan na thiam ani ti shat na kha suyu ve kha ani jet ti chha a kan wan naw chhiat na chan po kha ti in wan ne na chuan boyi I lo tor na sa hle mai a han ti a lo ko in pi ti in kalome ati chuan lom thu soi ngai lo po na kan chhuak mai do nem ni ti in an chhuaka lingyan po chuan thil omzia a sheta suyu la chu zakmi alawin lingyan office a ron luta ane na chuan security in lo dana wang chuan ban turin a han ti a security po chuan ipi in ani hi lu a phal lo wanga ni alo ti lingyan ne na chuan suyu chuan khawan kha ni pi ne na min lo he ka ni nge yang alo ti vela a kun fun na chu pai thla in lingyan chuan thin rim dewin he hi en ro a han ti a file a han the thla a han en chu una palingyan ka ti palani a han ti vela mase ani chuan
cái ni lawin wan wan ne na khan ngai dam dir turi ni sin ti in min lo nei to ngai su ang che a ti a kal sana tum chu su yu chuan ti hian min thei lawang min nei don ti in ka una no ne na in tia mani lom ni nangma wangin ani khan anun na achan che pa I thu tiam I hle na nga ya ni a ti a ma seling yan chuan tu nai thil ti nen khan kanin ru tok viawe alo ti deuh maka wan le api te po shopping turin an local dun moran lu don te chuan an lo lom na samai tlereu vel te an ena wan in nalati chu api in a lei saka zel maya thil tam tak lein an chuak wan chuan api ne na chuan thil kan en na sa si a I chawang kan ho to mai do nem ni ati nu po chuan api chuan a chawlo thu shilin thil dang lei pui le a chutika ra a chanu fa param danga alo le tur thu le ama ne na date alo ra man thu vel te chu a shila wan chuan pi chutiang ti nan chuan ala ma lawem ni in chen po kan la in chen em hlei nem a han ti po chuan api chuan chutiang ngai to angai lo ila no panga mi pon an la du don lu tok che ti in han fui vel leyan po a office alo omin enge wan chuan ati ang ti vel chu alo ngai to a secretary run lutin ani chuan chanchin chu aron shil wan chu api nen an chwa dun thu le api chuan in te lei sakin mi pa pakhat ne na amel sha ti don ti vel te chu a han shila ningen chuan mi pa a tu nge a han ti chuan ramdanga omni in PhD te ati a mi pa ngai chung lamani ti in a han shila lingyan po chu a hlau thong ve chan ta hle wan in thara alu tur chu lingyan chuan nunglama changa ron kwa thutin sangwani nang hian min thei ngili tum tak tak em ni a han ti a lawin la sangwatin nang mo enge he tai ron ti don a han ti chuan kalokal thei lawem ni alo ti let wan chu lu tumin kongka a hong lingyan chuan a ke in lo dang su ati pon akal sun du lawe tui ka lo in lok do na lom ka tu ya hal ti in alut lui ta thawa tuite inin a in zo vele chuan chuak turin ati le ma selling yan chuan va na yin akyanga zana ria tur thu a shela wan chuan I zak lo hle mai alo ti ma se nai le zwalin zana tur om le nem nu palom kan ni ti ya ke satum chu a chala alo tawa irak don ni chuan chutlenga imudon ya ti in a room lama akal san ngal wangwanga lingyan chu chutlenga chupa in ama a wan ja chung changa soye anu thil hlu a ro chun om chuna ni to thu a soi khangai to in a secretary ne na chuan jangte ja siam cha thei thiam tak lo zong chhuak ang che ti in thu chu a thona zinga lo ni chuan wan ru ma changa a chhuak chu lingyan lo to lawa ma se do kana a thu sia ka han chhiar chuan breakfast ei tur le a chhuwa thu lo ziak ani po chu a chhuak ve nga la ma se po na chuan su yu lo om wan a mu ve le sangwani ka that don khop mai che ti in a chem te ken chu a lo langa an pe a chang chuan lingyan chuan lo mu reng ni in chutia avi ma cha chuan akutin chemte chu alo mana akut po a zai pha nge lingyan ne na chuan suyu chuan una pa lingyan min ngai dam ro alo ti a ani ve thung chuan ama khan zirtir na kalo pe lo che ani ti in suyu chu an ron man nga la lingyan kutliam chu wan chuan alo tom saka akal sun tur chu lo kwa dingin wan ne na chuan tuna chang chuan ka veng him tlat to ang che a han ti wan chuan a ril ru chuan kan nau te hi aladam te shala engtin nge inga yang ati ru vonga suyu po anui na lo zil khatyang thil mol mang lu tu kha te to re su alo ti ani la chuan ilunga ye kha una nuwan rau po China a kar le hian alo le dona boina omlawang alo ti sam eta lingyan po api nen lawin kolin api ne na chuan wan mi padang nen I birthday party ya in hmel sha tir na inei don ti kalo sha a ma se chen po kan la in chen si lawa a han ti dek ka api la chuan
tuna in chen lo pawh ni ula nakina in chen dawn tho ani lawm ni a poina awm lo alo ti daya a ngaina a hre lo hle a secretary hna chuan enge hmeichhia hian an lawm le ti lawm nan enge tha ang ti vel chu alo zawt ngai tuah chhuakin wan hian tlereuh ngaina JBY brand hi a du le zual take atan liao thil siam tirila a tha ang ti in an mani contact na tur lo ngai tuah tur chuan na ti a nu rei lo te a chuan cardon pe in an chief designer biak theina ani text message cha a thei thu a shil boka ava text nge ya chu an chief designer chu tu dang ni lawin wan alo ni a hming dangin a hming alo da mai hi ani a chu tianing ya nan arun bia chu alo noi vera enge du ti vela hanzo chuan lingyan chuan atan mi special takta na che design dang dai tu mala nei lo design turin a han ti wan chuan ata tura alo ngai mak bok ma se fiamin kan boya engma order kan la theilo alo ti ma selling yan chuan million som lai advance in a han thona wan po chuan I house hle mai mo ti anuin ole ti in alo changa lingyan hne na chuan a secretary chuan chutia ati mai chu remasha thu velin alo faka amila chuan sum hian ti theilo anei lo ani hi alo ti ve bok happy birthday party alo thlenga wan po chu api chuan a thianu fa panen chuan in hmesha tirin an pe atang chuan lingyan le a secretary chuan an lo in ve reng fiam thu te an lo tho a lingyan hne na chuan a thi siam tir chu a secretary chuan a han pe a chu ti lai tak chuan sui u nau nu wan ra waran lut ve chia anila chuan lingyan nan wan ta na asyam ang cha chi chu aron orluta a chong kher mai wan po chu alo mu vata ole ani chuan so atana mi special tak chu ani mo ti in alo lung oi lo hle maya so la chuan aron bia ka unang nu lo le to a unau palingyan chu ichan in be sei su alo ti vel wan chuan nang hi lo lu phal ini lo wasin a han ti chuan ani la chuan ka unau no om chung chu tol po thatila tu man min man theilawang alo ti vela a in ti theile wan rau chuan lingyan churun pan vatin lingyan po chuan nang hi I thi to emokatia alo ti in soi fe in khatia kang me chwa nu khan ka taksa kang te enkawl nan ram danga treatment kala chara karon let ve thei cha ni hi tuna ati a lingyan chuan a nu chuan I chi chu amoi hle mai khoyami nge a han ti chuan ka thian pakhat min pe kania ti in lo changa wan rau chuan tu emobia in chu pa chuan a thil du angan mu thu chu alo shela chu chi kha ani kar chunga chuan lingyan chuan a secretary hne na khonge kanupui a han ti ani la chuan Mr. Wow nen an ho rwal ti in lo chang a che siam tir ang cha chu tia om ta ka chuan a secretary hne na chuan thil dang ba sai le anga ya ni ti in tuna chuan film khur hle tawng che tu mana angan nei to tur ani lo ti in a shila an ho ve ta ngal inova thlen chuan wan lung oi lo chu a room a chho doi lo tum pot ding in ngoi lok soi tur ka nei a han ti wan chuan engma soi tur nei lo thu le kalsan tur chuan a han ti lingyan chuan Mr. Wow kha nai su ka ti ni lom ni a han ti ani chuan engei boina Mr. Wow chu mi fel le zai dam tak ani a me chia tu pon an thu ang chu alo ti lingyan chuan ani chuan nang point I du ti na em ni a han ti chuan o alo ti a lingyan chuan sangwani I thil ti hi in chhir su ang che ti in a kalsana zana te chuan wan mu thei lo chu a leta so yu le wan ran te u nau po lo ti in an plan te an lo soya wan rau chuan wan va mu in ava in me sha tir le a chu mai ba ka alo le lom na party na asom ma se akal thei lo tur thu in alo changa wan rau po akal ve mai wan le lingyan po ngoi rengin tok chuan an lo kel du na wan chuan vo in hi enge ni isha em a han ti anin nei anniversary ni a thei ngile mo ati to a lengyan chuan engni nge alo ti wan chuan eng mani lo alo ti le dai
ka kham ti in lingyan chu athawa wan wan ne na chuan zan in chu kalo bak ma ang karun hotlang hal dunya ati chuan alo hlim ve hle a lingyan chuan a chhuа pa in a secretary chu bia in ani po in a thil pek bo sai chu a fel to thu te alo soya phur deuh chuan a chhuak ve bawk wan wan po chuan an pahnih ei tur le cake te alo bo saya dawhkana alo pei diam to lingyan lo ho cha chu alo ngak to a zan alo ni a an ho lama po lingyan mu chu a fu ve hle a thil pek tur po a thutna bula chuan a darana an inan thlenga kara chenga a chhuak chu wan rau hne na tang ko la dong boina a to thu a ron shil man mo deuh chuan a chhuak le ngala club ni om taka chuan wan rau chu mi pa pahnih hian swalan lo tum ma se thil poi thlen ma in lingya na ron thlenga a ron san chhuak wan rau chuan alo kwa a ka mule to don lo che emu ka ti hmana sin alo ti abana duka mu wang chuan a ko thak ti rin damdo in lam chu apan puya lingya na lo nga na lama wan wan po alo mu thlu a alo har le pon alo la hosi lo chu a thin rim hle a suyu khan ron teksin lingyan chuan u naw nu a chan thu ve la ron shila a thin rim zol kher mai a puma ron na bok nen a ti ngai na shelo chu po na a chhuaka Mr. Hua waka run tlan chuan alo mu ve che bok nen a run chhuaka enge dik lo om ti in a han zot damdo in lam chu apan pui nga la wan wan po har san em om loin a doctor mu zo alo chhuaka Mr. Hua khan alo ngak an kal tur chu lingyan le wan rau te nen in tokin lingyan chuan enge om zia tinge damdo ina i local a han ti chuan Mr. Hua chuan tinge ni chuangang na anei ni hi alo ti lingyan chuan wan rau hne na milo sha thiamla kanupui hi boy puyangai ka kalsanang che a han ti ani po in te reng mai alo ti a wan wan thin rim si chu akal dai lingyan chuan na zuya wan rau chuan a ko chu alo pelet ve bok wan rau chuan en zuya ahma wan wanin doctor mu khan alo sheru a nawa pai ti kha plan ver ther tak anei le nge yang le in lama chuan lingyan chuan wan wan hne na in soifia lo tum ama le wan rawin kara engma om lo thu chu a shila chu mai ba ka angai sakna chan po ahma kang mai wanga a thi chepin ama chan tu ni a thi to emoti in alo nga ya ma se alo la dam renga kalom hle bok a hanti ilomang chu imi du ber ala dam meu te chuan a hanti chuan nilove ama wang nilovin nangma nen hlim takin engma ka thin lunga kam rutu om lovin kan cheng dun thei to dona athi emoti in ka thiam lawa ka ngai char chara ti in a in soifia a wan wan po in alo she thiam lingyan chuan tinge damdo ina kha ni local chan a han ti chuan engma ani lowe ka pumanuam lo mai mai mole alo ti in ngai takin anin kwa le ta a atu kaloni chuan wan chuan breakfast lo e be ka doctor ni na chang khan kol dongin thil poi mo tak anaw te chung changa a mu du thu chu aron soye man mo takin akal nga la awathlen chuan doctor chuan anaw te chuan pian suana chan sang taka nei thu alo shil atan chuan ti tlak mai a tha zok thu a han shil chuan wan ril ru chu a shom kher mai ina te chuan lungai mel takin ama ina thu a lingya nan ron mo chuan awapan wat enge thil omzia a han zo chuan a tha thu le zan lama amu that lo wanga lo ti ani po in ani chuan chu e khama chol hadam wat la ti in na a akal san nga la lingyan po chuan chutia wan ngwai ta em chu makati in a sha thiam lo hle a secretary hne na chuan a chan te chu alo zot enge ni theyang a han ti a ani chuan ama le wan rau te in kar chu media lama adar na satwanga ni arin thu in alo chang lingyan chuan chingfel va turin thu chu a pe ngal chutia a secretary a chhuak cha tia chuan wan rau chu man mo takin ron lut lingyan chuan chutia in mo chu adu lo thu in lo changa anu puin thil dangwanga anga yang ti a lo thu chu alo shil bok wan rau chuan o in pui chung changa anya ka local ti in wan chuan fa pa in ti tla ka tum thu chu a han shil
Lingyan chu a chawng kher mai a hma khan a chhiat a ti si a alo zep ani maw a ti a wanrau chuan ka sui oi lo ani chuan hospital ai vakal dawn nia a ti man hmuh deuh chuan a tlan chhuak ngal wanrau chuan hnung lamah chuan ka plan a hlawtling dawn ni in naute kha apyang sual re re hlei nem doctor kha ka tham mai mai ni kha a ti zui zata wan po in zaina khuma alo mu doctor chuan alo ba sai vel meka a hnu chuan chhuakin chuta surgical room atanga a chhuak chu lingyan nin anin tok lo pan vatin engei ti tinge min shil lo kan fa kha aladam ti chuan nangman ti hian I thatamu tinge ka thu lawa I ti tlak ti in lo hawa wan chuan soitur po a shelawa lingyan thinrim chuan I lo ma kher mai ti in a kalsana pon kong puya engma po ngai to manglawa wan kal chu karin alo su chep ti in Mr. Wow khan alo chan ama zuak chu kar chuan a su a ni khoshel lawina om ngal wan chuan doctor lo bia Mr. Wow chuan a ke ti tlakin a enkawl na churam danga an ti angai tur thu alo shil wan chuan keima wanga ni a ka kalpui nge yanga ya ni ti in lama ho in ain siama in chung te chu enkwalin lingyan ne na an khosak lai te chu a she chuak war a chuak ta bok lingyan po a hnuwa ron lutin doka na anin chen agreement sign dia ma han mu chuan a thinrim le zwala a secretary la chuan wan chu khoya ma an mu zo lo thu chu a ron shil lingyan chuan mun tin dap tura lo vin shepin ma se chu ti lain wan ne na chang tek sa dong Mr. Wow ka zuye min lo zong du su a ron ti lingyan po in zona ngai le lawe ti in a secretary chu a shil le nga la a beidon mel le nge kumte aliama wan po mi panau pang a fapa ni ngai tur nen office building ma a anding ran mai no pangte chuan no hei hi I tho na tur chu mo ti in lo zot wan chuan ngai to le tin doctorin surgery ati ma in dule lawin atlan chhuaka naute chu alo pai tlang reng hi alo ni a fapa hne na chuan o ni ilu tang miang ti in an luta lingyan po chu company ya chuan na thila lo kalin a chhuak tur le wan te chu anin hmu a vapanin wan hne na chuan in hmu lo na varei ta ve alo ti a fapa chuan a nui sha em ni alo ti a sha thu shilin lingyan chuan fapa te lo ne ya a han ti a wan chuan anunania a thu ani thu soin kalang le ti in a fapa chu a kalpui ngal da ya lingyan chuan a secretary hne na chuan wan chu lo chui zoi turin a ti ta nga la wanrau chuan lingyan lo kolin a hne na engtik nge in nei kan ti don ka chung ten min zo jenga a lo ti lingyan chuan thlali ani mai ti in lo shil wanrau chuan ole ani chuan in nei na hmun tur vel ka lo bengal don nia ti in an da a secretary ron lutin wan chan china sha te chu a ron shil YBS sa tlero designer ani thu chu a ron shila a office ava mu in anin nei na a anjung bun tur chu lo design tur chuan a han ti a alo du law ma selling yan chuan in company a hian poisa tam tak ka tho a kan la le tani chuan in chat pui don khopania a han ti wan chuan boina adu lo wang chuan alo rem ti le shama anjung bun lam tur chuan wan rau nen vakalin wan rau la chuan moi vak lo tak hian a chong khuma wan chu lingyan lawin rolin zungbun su iwalam don lawem ni a han ti chuan kan kal chan ka thei hi che palom ti in a chhuaka a kal nu chuan wan chuan thinrim dewin lingyan hne na chuan nang hi engei shata kalaka engei du min ti boi renga a han ti lingyan chuan va pan na ya alo to hnung ve zel ma seva nei chilin avakis wan chuan lo nam sonin a beng popa atlan chuak ngal nang hian min la du alom ti in lingyan la chuan angai to a wan rau po alo thleng chop chil ve ngal zungbun chu a han en ti ra engi an a han ti ani chuan a tha e ti in alo changa wan rau chu angai dan ni hmel lo hle wan te nu fa po chuan an pi va to in naupang chu atupa ni ti renga shelawa wan hne na chuan if pa chu a felin anung changa chale mai
I enkawl tha ti a hriat te alo ti a wan po alom ve hle ko la dun wang chuan a pi hne na a fapa chu lo en lok tur a ti in a chhuaka lingyan po a pi tlo tur a lo kalin anom pui pitar hne na chuan mi khwalan omem ni ti in a lu ma chuan a zawt ani chuan wan le a fapa an lo len thu chu a hrila a lut ngal a pi bula chuan thu ve in naupang chu an ena a pi chuan ino pan lai nen inin ang reuh hle mai alo ti vela anom pui khan a pi chu I dam doi e hune local road ti in alo kawa a kal hlan chuan lingyan chuan alo om pui naupang te chu a hming te han zawt ani chuan fel takin sangkwan ani thu le an ti thin thu in alo changa tingei hminga huawa om lo in pa Mr. huawa ni lo em ni a han ti a ani chuan pate huawi sha em ni alo ti ipa ni lo mu alo ti kuming sat ngei ni a han ti chuan kum thum le a chan ve ani thu chu alo sei le a chute anin biak lai chuan wan a ron langa an ron la sang lengyan chuan Mr. Huangin in fa ania mokalo tia ati a ani chuan a teulo keima fa lew ani hi ti in a ho pui ta dai kar chunga chuan wan chuan a fa pahne na an ni chin khan enge kha pa khan a zo che a han ti a kumza ta zo thu a han soya engtin ngei chan a han ti an chuan mishil ang khan kum thum le a chan ve ka ti a han ti chuan I fel lu tu ke alo ti a inan va thlenga thu in a pi chu ava video call a ani chuan tinge ka shot lawa in lo ho dai a han ti a ani chuan na wanga let watangai thu in lo changa he ka tu pa lingyan hian I omati nuam lawe mokalo ti hmana lom a han ti ai chu tiang ani lo ti in alo changa a pi chuan an chu angai na zia thu le mule a chak zia te asoya lo len pui le vat ro ati a wan chuan a fapa te chu kawin video mang chuan a pi chu a bai ti ra ko landa hnu chuan a pi chuan lingyan chu a zil le a ane na chuan wan ru hne tum turin a ti chuan an po chu ama ne na anin an thu chu asoya lingyan chuan kafa ani theido nem ni kum nga liam ta khan akal bawa a fapa kha kum thum le a chan ve chau alania ti in lo ring vak lawa pona an tlan chu wan rau kha su palin ka ti pal lutuk ti in ngai damadil wat wan po arun thleng wat wan rau chuan I fapa chu a fel hle mai alo ti engma soilem lo chuan an kal le ngala anu chuan wan chuan an hne na khanu isut nu kha I mule ni pon a hnaya su o ti in a shila wan rau po chuan lingyan va mu in ma se abei sei lo ang takin in nei na chu chula du thu chu alo soi wan rau ril ru chu an hle khanu wang kha em ni ati chuan tlang takin ani thu in lo chang kum nga lai ve to ma se ka thei hil thei lo ani alo ti a wan rau chuan ole ka tului lawang che ma se in ne na kan pot chati hi lapon ka du lawanya keima ka hming chedon si a huna keiman ka puangang a han ti a alo rem ti ve mai bok wan ta nu fa po chuan a pi va tlole in pona an local tur a phur lutuk chuan lo ngak an va thlen chuan tinge thli a thot nen inuam sam lo bok si a I lo chwa du a lo ti vata ompui nu khan a mu chak to lutuk chewa chu wang ani hi a lo ti a ilu tang o ti in anin zui lut ngal in chung an lut an thu turin lingya na han mu chu I lo om ve a han ti chuan a pi chuan tinge I du lo bem ni I du lo chuan ka chwati rang a lo ti vat ma se angai lo a lo ti a an thu tur chu kongkari wangin lingyan chu a thau vata ava hon chuan wan ra wa lo ni ani chuan ipi adam lo ti kalo sha a kan turin kalo kalani a lo ti a lingyan po chuan lu tir ve mai in chung an va lu chuan sitting room lama anin zui pheya lingyan chuan a pi hne na chuan tlo tu in ya a han ti alo en thadu lo hle a enge run ti dun ati deuh muta wan rau chuan idam lo ti kalo sha a eitur kalo ken chi a ti in thatak chuan a bia a ma se a pi chuan alo be thadu lo lingyan chuan I mi khwalania thatak in chang vela a han ti chuan a pi chuan
lawin ro su alo ti mak lingian chuan ani chuan thei ei tur ka vazai ange ti in akal wan ra po chuan kalau puyang che ti in a zui ve nga la an ante khan api hne na pi ka kut ka vasil lo ka nge ti in akal ve ngal kitchen at chuan an thei siam chu an lo boi pui an chu valutin lingian hne na pate ka kut ka sil duwa min pui thei angem a han ti a theilu tu ke ti in wan rau hne na chuan thei chu lo wada tur ti in an chu apoma an chuan asuna chu chauka dokana chuan a hnu chhia boka ti chuan ku chu asila ona bolte petin anin ti hlima chuti lain wan chuan anin tur chui salo siam mek wan rau valutin puinga yem avati ani chuan angai lo thu in lo chang mase aruk chuan a chui siam na a chuan wan rau chuan thil a sor ru a chhuak ngal dai chukhom le in an in tur te chu wan chuan a han sem api chuan a in ngala an le lingyan po kil khata an lo in fiam ve wan chuan api hne na chuan I chau to ang hadam to la a han ti mase ani chuan lo du law an ka mu chung chu ka chaw lawe a ti tlat wan chuan ani chuan exer kalak puyang che kan kal kwal mai du nem ni ti in kai tho a han tum mase api chu nuam sam lawin a pum chu adoma wan hlau thong chuan lingyan chu a kau chu la damdo ina chuan api chan chin ngakin an lo ding chap nurse lo chuakin apu chu anaphylactic shock ani thule a thil huat engemaw eyem ni ti chu azot anni chuan chutianga nei om kan va shelo ve an lo ti a lingyan chuan anom pui putar chu eitur siam tu berani wang chuan a han zot ani chuan kumsum thum chuang kalo thok to a chutiang thil hote chu ka mai ho lawang alo ti wan chuan kapi chuan thei hai a allergica mase kan ina kan lalut ngai si lo alo ti cho ni lo thil dang ai nge ai ti velan soya wan ra ron in rolin chunulama thei tui kan in kha wani ba sai khata khan a telani nge yang ti in wan su tal o ti ratuma mase wan chuan thei hai a tel lo thu lo soi ve wan chuan chu katia min pu a han ti a wan rau po chuan ani thei ka ti mai ania alo ti mase lingyan chuan wan chu ani lawang mi tu po ni se ka pi kher chu atin hau lawang alo ti ve wan ron chong ve in nitak nangpo ka siam lai khan ilo kal tak kha a han ti wan rau chuan min pu thei lawang alo ti mase wan chuan enge ke po min pu a ka thiam lo bik na chan tur alo ti ve bok wan rau chuan evidence poi nei lo kha alo ti mak chutia an boi nek lai chuan an ron langin anu evidence chu keiman ka nei alo ti a lingyan chuan an mu in eyem ni alo ti wat ani chuan kasana a hian a om a ti a ti chuan an en chiang taboka wan rawin thei hai tui jui sa asor lai chu an hmu ta nge ya an en shek ani la chuan lingyan va panin min ngai dam ro awati chiama alo thin rim hle thung nangma police in pedon nge keiman kaman tir don che a han ti ani chuan khonga yin min ngai dam ro ama aka chan chwa wang chau che po khan alo ti lingyan chuan nangma wang hian kanu puinen po kanin hmel shat lawa a han ti chuan wan chuan alo kawa chuti lain doctor ron chuak api har thu le mu adu cheu ti in ron shila api po lo harin an chuan pi naila nayem alo ti wat api chuan alua chul pa in nei lawe kadam lutuk to alom ka mu che a alo ti wat wan po chuan izia chu alom hle mai alo ti ve bok wan rau chu lo kal nai te a han ti a hne na chuan katsunga ithil ti hi ka sheve kanya a han ti ma se ka ngai da mang che lingyan kang me chang I chan chuan na wang ringot po khan ma se chu ti ralin thil pa ni ka thlan ti rang che ti in asoya I du chuan he hmuna chang hian I chhuak anga
kan chung kwa le in chung kwa in zom na kan nei to ngai lawang ani lo pon I thil ti swal pomin in pela I shem na tur I mu ang chuan I lo chwa le huna lingyan nen in om theyang ma se chu lingyan du dan ani chawin a han ti chuan a chhuak ngal da ya a pi chuan khamo kum thum le po nang ma wangin jela tang du lawanya a phu hlul lo che ti in lingyan chu a han shil nga la lingyan chuan an tenu fa chu vatha in kongka an thlen chuan an chu lo valu tura ti in inu hi ka belok du ani a han ti ti chuan an pahni chuan anin be fala lingyan chuan an hi tu fa po ni se kapom theyang ka hne na lo le la a han ti wan ngai dan chu alo ni lo na sa chu tianga boy ngai lo ti in alu san ngal dai chu ti mek lain wan rau chu thin rim dewa lo omin mi tu emu alo kola ipuina engthila emu kamamu ani ti in alo bia atu kalo ni chuan an chhuak tur chu lingyan chuan alo chang enge arun ti alo ti a ani chuan noi chungin an school kal tur thla pa in ka shwayang cheu kalautia ti in a kalpuya an chu skula an da a office an kal ve ngal elevator a chuan lingyan chuan tlai I ban hardon chuan an chu keiman kalolam maidon nya a han ti wan chuan lingyan engei du a han ti lingyan chuan va om na in ka du mo ti in apan zela nang hiya min mangai le turin ka du che ani a han ti a wan chu kong ka in hon ve le chuan atlan chuak ngal da ya lingyan chuan anui zui suk chutia wan na a tho lai chuan an te school atang phone call la dong an chu mi pa pakhatin aron shwai thu le an chuan a mel shat ni wangin an kal tir thu chu aron soya tunge chu tia han zo chuan mi pa kum som thum bor vel an ti chuan lingyan ava kol ngal mase ani chuan an alalam lo thu chu alo shil mi in an rubawa an nga ya lingyan po chu man mo takin kal nga la tum a secretary ne na chuan an about ti shilin an chhuak ngal wan ero chuan mi pa pakhat ne na changkol dongin ifa pa ka kuta a oma dama ila mu du chuan kalna tur hmun kalo thonang che ilo kal don nya ati ava thlen chuan wan chu an lo chu thlu nga la alo har le chuan chair an lo phwar bet akya nga an po ni khoshi lowin alo om ve a wan rau kha aron lang ama thil ti vek lo ni in wan ne na chuan chung kam moi lo tak tak a soin ani chuan tunge an hi ru chuak mi pa thurwal pui in yani tunge a han ti chuan a kuta han be nga Mr. Wow kha aron lut wan chuan nang mo ti in karini anglo hle mai kalau ring ve em chia khang kum chung zong khan a han ti wan rau chuan lo nei so in khang hun chung zong khan ka plan vek angin in lo omani ti in ama achanga Mr. Wow aton chaudan te alo shila wan rau thil ti vek chu alo ni wan rau chuan a chem te run phorin an chu atin nang ni wang hian lingyan ka chan lawang chuan nang hi a fa pai lo ni boka ti in vi atum wan chuan top turin alo ti ve a an mani run pui tu turan lo thlenga wan rau chu an man ngal ma se an oma chuan alo hliam man tlat lingyan chuan wan chu arun phela ani chuan an om chu domin ambulance ko va tru ti in a au chu la an chuan operation lo ma chon mekin an lo nga ka doctor ron chuak chuan an hne na kandam lo hian thi sen a hlo na sa hle a pe ka ngai do na ni RH negative thi sen ngai do na ni a han ti lingyan chuan keiman ka pe ang a han ti a ma se wan chuan a theilo ifa pa anya ipek chuan apoi don alo ti vat chutia an afa pa ni ti a sha chuan alom hle a midang pe thei tu tur chu an zong ngal doctor run chuak le chuan ma an son thu chu aron shila an lom hle chu ve le wan po chu a chaw to lutuk chu ni khosh lawin a om ve ngala dam do ina chuan an admit ve ngal
chutia amu hil po chu achong vai na sa hle a fapa ngai tua bok nen akya nga lengyan chu alo om ve tlata kalsana tum chu lo wanin mai mi ching chung chuan min kalsan su ka hlawani ti in a wan tlata aron harle chuan ama che in a lo om to nurse ne na chuan lau thong tak chuan an ka mu anga yani enge an ati a chho atum ma se nurse chuan a fapa chu a that hu chu alo shila lengyan an om pui thu chu alo soi ngal bok ma se akal lui ta thawa an ne lengyan po an lo in bia a kapai ni tak tak em ti vela lengyan chuan ani thu te chu alo soi wan ron lu chuan lengyan ne na I chaw tu ang lo va hola hadam ro an chu kalo om pu yang ti in a shila a thalom ti in a kal ve mai bok lengyan chuan a secretary ne na thil om zia te chu chui chang tur chuan thu chu alo pe a ani chuan wan rau chuan jail changa bia ka du thu le kol nge tur thu aron thon thu chu a shil tinge anga yin ka shewak lo biak ati chuan I in sir zo kang ti in aron soyani ifa biak lo chuan ati ta ka chuan avakola wan rau chuan lengyan ril ru chu koi her tumin ma alale a ane na chuan wanin anei chan che chu abial pahlui chin a transplant chu aman adon wanga ni ti in chutia adu chan chu abial pahlui peng pakhat nang ma om wanga ni a han ti chu alunga oi me lo kher mai man mo takin a chwaka an hospital room a valutin ilo felem vo in ti in avapom wan chuan a fel lutuk chuan voina kan chuak thei to do ni alo ti lengyan chuan a chang du si lawa wan chuan angai na a shelo hle enge shata a ti zui ta ringot lung oi lo deuh chuan an chuaka api an vatlo wan le lengyan chu anin bedu box si law anin kara enge mo om ti api chuan lo shewata an chu akyanga local turin ati a enge inu le pa te hi anin hawem ni a han ti ma se ani chuan ai ati si a api chuan inrem le turin iduem ati chuan o alo ti le wat wan chu amit tuamin an chuan mun pakhata alo shwai ruma lu tirin api nen chuan an lo plan ve vek hi ni in a kong khar chu pon lama changan lok daya wan chuan alu nu chuan amit tuam chu ala thla room chunga lengyan a mu chuan enge hetai ti a han ti ani po chuan makalo ti hle kongka panin an chu hong turin an ti a alo du law zan in chu api bula karak don alo ti lengyan chuan api ne na chuan naktu ka nakal ka ngaya nia hong ro alo ti ve api chuan na te chu a holutuk tikhanin pani khan hun nuam deuh mang ru alo ti ve bok wan chuan engtini kan ti ta kang naktu kan nga mai angai mel alo ti a lengyan chuan zona azo ta bok wan chu tinge min nei a han ti ani chuan fiam thu ti hian o min propose na zumbun kha anal ema ai ka ti thei lawalom alo ti ma selling yan chuan serious deuh hian ibel pahlui chin keima om ve wang hi ani ti ro alo ti dai wan chuan shil che katum reng china ma se hun rem chang ka nei thei lawani ti in soifi atum lengyan nei na chuan ama kha chuan kha achana ni a ma se kanin nei nu khan nangma hi ka mangai chati ka she chwa ka ni a han ti a engtin nge thu dik ani ti ka fya thayang a han ti lengyan chuan hanlan tirla alo ti ti chuan wan chuan nain avaki sa api te an te plan chu a thok fu kher mai hun te lo kalin an chung kwa po in ngayan ovele ta wan birthday chu lomin an lo in boss sai meka surprise birthday party lo cho sakan tumani alo ho chuan light an lo off veka alo lu cha ti in an lo ona ipian cham kan lom pui che lo ti in cake ne nan lo muak la an lo saksaka wish siam turin hlim takin an ti bati te chu achem luma cake te chu an zai boka an present te chu an pe sap sapa lengyan po chuan anujet suyi in
alo vom ke sakha siam tirin alo pe a alom ve hle chutia hlim taka anom haulai chuan anom puinu khan mi pakhatin hei hi ipian cham thil pe ka arun pe che a ati a han hon chuan chini in a chhawng hle mai tunge local a han ti chuan tlangwai pakhat ania tun mai khan ati chuan atlan chuak nga la wan chu a chanu chuan eternal love chi mo alo ti ve bok wan chu tlan chuakin chu thilo pe tu chu mu man nge tum abial pahlui kha ani nge ringa alada memo atie mase atlupala tlangwai pakhat hian akutaron pe chuti lain a chanu khan thil omzia lo soi ve a chu chi chu wan le jan shu abial pahlui design ni in an design dun masak birani thu vel te chu alo soya wan ron le chuan lingyan chuan noodles ei tur lo siama a in thiam vak lo hle a kal chan kha minzo don lawem ni a han ti mase ani chuan I in pe huna min shil mayang man mo su alo ti a thilan ei zo chuan a bol chu lingyan chuan alo senga akal tur chu nunglama chang wan chuan a ron ko a I tha em alo ti wat ani chuan ti hian omlokang alo ti ve thunga lingyan chuan wan le ami mu vel chu alo chui ve a secretary chuan ma kan la do nim alo ti mase angai lawe ti in hun pe katuma wan chu an po muturin alo ba saya anwa ngai thu alo soye lingyan chuan na thila abwaya alo ho ve chep tu ang mu hil ro le ti in a thlem thei sha ma anom pui ne na chuan kan nu pui lo ho tu em ati chuan alo la ho lo thu alo shil thutlenga chuan chu in alo mu hil tlanga zinga ni nu po chuan wan alo la ho lo fawa an po alung ni to lo hle lingyan chuan thlemin kan va mudon nya ti in atilom thei sha ma wan thon na avakalin an building atang chuan an chuan a she thiam nga la wan po abel pahlui nen chuan elevator atang chuan ron chhuakin an hlim dun hle a I thok cha hle mai te an lo in ti ponan va thlen chuan lingyan te pa fa nen anin tok chutia chu pa ne na anin mudun chu lingyan na lung oi lo hle a wan ne na chuan I lo ho si lawa in pahni in hun nuam takin mangduna ni nge yang chuan ti hian kanin chen le do nem ni a han ti chuan in chen a alo ti mi pa chu lo in rolin in mu thiam lo na a thlen ma in kalo in hme sha ti rang che ke hi shenjan shu u na pa le a phir pui shenjan ji ka ni a han ti a u na pa chu kumrat liam ta khan a thi to thu te chu asoya a na thil wang chawa wan ron mu ni thu te a shil lingyan chuan tingei phone ni chan thei si lo ti in wan chu azota ani chuan a chhia a kan boy si a ka siam tir man lawa lom alo ti wat lingyan chuan midang phone te mang mai ta che kan lo ngai to man lutuk che alom ti in an zil hlak wan po chuan ole a thleng nun to lawang ti in howang ule a han ti a an chung kwa chuan hlim takin an ho tlang ta bok muturin an lo in bon sai meka lingyan chuan nunglama tanga lo ko in kan pahnih hian hun kan man dun lo na rei to boka ti in akwatlu a fu atum chu an anaron kal lang alo ti mase a room amu ti in lo changa anin ges lai tak chuan an chu aron lut anu zan in chui kenga kamudu aron ti tlata an phu chiang hle anom son ngal wat lingyan chuan tingei lamut lo alo ti an la chuan anu bula kamudu ti le lo na rawala lingyan chuan nang te reuh hi alo ti an chuan nu apa hi aswa lutuk alo ti wan chuan tikhan lo ti su nangma kha thu thlenga va mu ro ti in an lam chu alo changa khuma chuan amutir lingyan po ti ta hong chuan amu ve sok soka an chung kwa te chuan an mu hau ta anu chuan lingyan chuan wan mu hil chu ava fo phara wan chuan an om hi alo ti mase aruma ka son to kan pahnih chia kan ni ti in lo changa an pahnih chuan a topa chuan hun thol an nei thei ta sha ma a top ta